เลยเฮ้ตัวน้อยจูเกสจุงจ้าเฮียนินทิลสอยตำคบมายาจูนำดุงเลวังกันดีเวกกริงะเฮลายาวิดีโอฮีเฮลายชิมลำนาทิลดิสทริกลำปังอันนี้วิดีโอฮีเอ็นชินล็อกเต็งโอ้ฮอตไปนะตัวน่ะเฮียนตุยกันเกสเฮียนเราออกมากันบุญรูปดอนนี่รับพักแต่ไม่ใช่โหนี่นะห้องโตไอ้ฮิปอยสตัมตักจอยน์เสียงสังขัดสมลีนกันคุละมาเสตุยลีรอมาเฮียนกันหมูค่ะกันหมูค่ะเฮ้ยเกสิเฮลายะเกมานี่เวงเฮียนินconsumers union เตกันหันดิ้งทีนะมิงินช่วยตัวเตกันหันนิเวศทีนะสุดท้ายส่วนนี้ complain เนี่ยฮีอารอนนัสเวทีเนี่ยแม่มายาบุกมิโรเซเกสิลิงโลลุตุกทีนะสุดที่ยังขัดยังนั่นเตียบุกนั่นเตกันหันชอบปฏิคันกันหันบุกเงี้ยละอาลูทิ้งเละเวกเซลบอกเสียจู่ที่หันกันหันมังอาเทนชวนการขัดปกันมังเราแรงโซ่ชัดโซ่เวกเซลตีเตหันเราไม่ให้ลายกันวิดีโอหมู่เตเพย์จู่กันหันอินเบเจียงอันมังไม่อุโลนี่ขัดปนมังเราตีเตเอามันนี่บูรงาเตไม่อุไม่ขัดจู่เตียงริงอดจู่เฮลายเฮนันเราบุญรวกอาลูนี่อารับพลาคบไม่ให้เฮียงเตียมมาลักตัวเงี้ยเนี่ยคนจู่มาลำเตนะมารอนลักตัวเงี้ยมิโซรัมสุรการพอเฮียนินเตียงฮิจู่ตีดานเสียงเอ็มเฮลายsupply ตู้เตะเห็น control ดานเสียงเอ็มเงี้ยสุรการลำเตเนี่ยนะรอนอินทุนซอมชัวเตียงรอนเซมตันนกเงี้ยตีลายพอขายเอ็งมากันเชลว่าเอ็งพอนี่เซ supply กัน supply minister ลำเต้นแห่งฮิจู่มินโลเจ็กเจียนสักเวสละตีลายแต่พอฮีริลรัวอัลเลียนวิวใหม่วิดีโออันซุนซอมเล่ลูกอ่างเฮ้ยบูดังฮีโฮตัวนี่มักตะกันนี่กันเกสคุลฮิวที่เห็นบูรงาตุยกันบูรงาฮันละบุนะมานะสังนี่กุมเงสังนี่แหละประคัดกุมข้ากระเชียงชี้ละวะไอโซลเวงหน่วยกันอมลายคานินเกสประคัดที่สุกันหงชินะขัดตีลายหุ่นคานินขัดที่เตียงตุยเงนี่ออยล์นี่อมตักengine oil ni om tak adum ngai ngui pup tiang hi ani lova khati lai hun khanin kan khatia kan han bun ruak kha enge ni petrol tun lai petrol color nen hian adang lam lo re renga petrol lang chia kan han hal pon al du em mai ni petrol ani hi kan tia maro chu ti han ka hong tu pa ber khanin ka ubula khanin i khati lai hu chu scooter te khan la nei ani sang ni kum te chu scooter kha alania i scooter ai thun chin nga mem petrol chia te pongam dewa nga tia khai ka ngam lo scooter hlui deuh to te chu ni se thu ran ni se la atia scooter a po khana thun ngam big chuang lo ni amaro chu petrol nen han dang lam mi lo ni khati lai huna gas nuaya hemi kan man zo to gas kan man zo to la ri luk kan bun chua kha i petrol ang lukani chu tun nuwa hian ti hian tui kan han ti maya heng te an hal chinem ka thelowa gas hi thil al du tak ania tui sik anan thuna tui an thun khan gas te nen kan ti khan gas tui kha tui zo khan nuaya omin gas kha chungla maron omani maya tulai chuan gas khanin a che pi ve renga wang khan kha gas na tho awang khan tui sik po kha chunglang ne ngot kan tiang chi te kha chu lo alve pup thei tho mai the heng te poi han hal chin sela ka tha chi chu an halem ka thelo na in le lawang pai chok zo lawang che kha sang ka som li line kan khul sia ra phak ka ni wangin nge he tiang em tui khat la taum thei luang thlang ngoi men helaya hi chuanin helaya indain anti don nge engking nge niang khami a distributor ami engking nge kha ho kha an lam ang chi kha va mo chiat vak hlei thei pon lo an ni po hianin thei to phi chun chuan thi an riat kan han ti thina in gas hi ni som
le ka zo vek kan han te o di ngai lan shebik lo wa ni an bu ka alo tling bok si chuan bu ka tling meu chuan ke ni dan chu ting an lo kan han hol china gesaram phu ve vak tho bok sia chu wang chuan in ti vak ngai na he om thin lo wa helai he chuan athil ti thei ten hi chu ngai ven ran a tha in ka sia zoram mi puite kan re thei puilu tu ka ni cheng sang khat le som li te sang khat le som ni te ganin kan khul dan chen te chu ai nang che lo mai the a gesa khu ta central lama chuan ti hianin phone mangin kan in khul rek to na chung khanin engai ni home delivery kan han tiang thleng khan kan han khang kat deu neu te khat chu ke ni tu man kan la na lo wa dan angani lo poron ti ula kan la na chuang lo san chu a go down kan ti hmuna tak tak khan vala don ta ila cheng som emo cheng sari emo cheng somin kan gas khamino law ve ro cheng som ko peng chi ti la tu man an pe don chuang lo ti kan hre chiang chu wang chuan khalai te kha chuan kan choi dana kha chu loi ang lo ani pon khang te kha chu boi na tur om chuang lo ani a u chuak te ni lo chuan khulama kan chu choi za kha kan po na engkim ang ar on lang vek tho kan thre vek tho ni kha le kan ina thlen na in kar ve la kan sum han chalai ve lai kha chu eng man lo khalai kha chu boi na om lo ani chu wang chuan in eng po ni se thu nei tu te kan ti te kan sarkar thleng te pon ani ang chu kan supply lam te po enroll kai ni enroll tur hlei na chu private chu mi mal sum don na ne an lo ti ni chon le ha chu kan rot se to lo amaro chu gas te heng khom ba oil rang kan ti te he te eng ki ma bu fai thleng pon han sarkar enroll lo thei lo wa chu wang chuan in hetiang ang ringot hi mizo mi puite minon hlui to lo ram ro se tin kan video cover tu te po hianin min ngen ve ani te chu wang chun heng kan video te po hi kan hmu na pianga kan hmu a pianga ilo share la kan lo la chuka khoya po kan share ani chun thil pakhat chi ka soile du chu ka video hrim hi YouTube ani amo Facebook ani amo poimo helai hi in lo la chuak du ani chon la chuak pop ula khoya pos ula hemi watermark kan han ti mo signature engma kan da amoda lo mo khan boi tu ni lo wa no da ni pon copyright le engam po kha engma ke mani original ngat phei chu kan ti lo sim ta chu ti rol chon minon video lo ma mo ve lo minon deal te zinga hianin Facebook bi ka messenger lama tanga minon deal hi en om vele nok thrina chung chuan min lo deal ani pon a thei chuanin enge ni WhatsApp number mote ron da ula ti khang kap min lo chun message atang chuan video lo tam tham lu tu ka kha en chin ve thei to si lo messenger atang chuan video kha kan voi khat kan click to kha chu sen khan top maya han click wang ila han en china he hi ni mo minon deal kha tia kha om thei to lo wang in khang tiang kan in deal da na te po kha tin tam tak chuanin comment a te non soi thina he video mi lo pe te han tiang chi te kha chu kan hmu me lo ni ka comment kan share thla ak kan like khale pop pa comment na tang kha chuan ti bak ngai nom lo a chu wang chuanin comment ai chun messenger khala tha fe ta ni messenger a po he la ya WhatsApp lama te tin ka profile hi ka lock automatic nga lock angan non da ni chun ka shelo ke ma chun san pain ka lock lo sim ta Facebook bi ga hianin chu ka profile te po han chekila ka phone number te po hi kala da chun ka share alang them phei chu ka hre chuang lo wa ke ma na ka check chun alang nge mai mi danga khana lang em ka hre lo wa tin lang tlang nun hi nei anga ya dik tak ka thil min kan tia thil dik tak thil ni na dik tak dot tel lo min kan post ni chun fake hingai ka ti ve lem lo wangin ka ming po ming dik tak en kim mai khi fake lo hania chu wang chuanin phone number te thleng khan engamo complain amo awmani pon kha khami number kha mani apo minon tia mar chu video viral over hidden real over light to lutuka video han in delete le engamo han tiang chi te hi chu omje hi nei thuk to lem lo wa chu wang chuanin he tiang lampang ti lo hianin video kan muwa kan hemi hi chu kalan ve na lai kha ne tiang kan lo tia delete le tool ni pon delete tak kan har sat lo wania
tin thil hei do ton ni deuh lo mo an ti enga mo a politics lam kherlo la hi chu tiang kha tiang ani e ti ni pon siam that atul ni pon kan siam tha zelang la hi zoram mi puitena thu beng war thak deuh te le zoram politics kan lo bu pia ve theina tur ta na te a thei to paron ti tin chan chin thar te po a theyang angaron po son ne te po ni a khatiang chi ya kha ani awangin I engkim hilang tlang sela ti kha kan han du thu sa mani e an lo me video thuita view mai